Samlukhai khua chu kan lut der a, tihian a khaw tawn tirah hei tui pump na te a lo awm a, tui zem te a lo awm a chuan Samlukhai khua hrim hrim hi Model Village Swachh Bharat Mission Gramin a lo ni hrim hrim a nih hi hei lai hian a intar a ODF Plus Model Village Swachh Bharat Mission Gramin Samlukhai tih a lo intar a tichuan khaw chhungah kan lut ang a tichuan UMA Park a bung lian pui pui ho kha kan fang kual dawn a ni kan kal zel ang. A khaw chhung kawng vel kha a rem lutuk lo a tin a dawr kawn deuh lai ti mai la a lun lai deuh hlek tur ang kha a awm dawn a maw kan tih a awm si lo ti hian a khaw chhung a chung lampang vel atang khan ti hian kan hmuh theih chinah te hian kan la kual ta ringawt a tichuan helai khaw chhung atang hian a park a kha khua kan kal pel anga tiang chuan a khua atangin kilometer khat chuang vel an ti a tah chuan kan kal thla zel dawn a ni a khaw a khua kal pelh phawt a ngai tihna a nih chu. Samlukhai khua kha kan tlan pel a, chuan khua atang khan kilometer khat leh chanve vel aniang chutiang vel chu kan tlan thla char char a Changte road lamah tichuan helai hmunah hian Samlukhai park signboard vel chu kan hmu ta a tichuan a chhak lamah hian a park kawng chu a nia chuan helam pang hi Changte road kan tih kha. A nia tichuan a park kawng hi kan lut chho ang a kan kal chho zel ang helaiah hian gate tha deuh maiin an lo siam a Samlukhai park Zathawma tual tih a inziak kulh mai lamah hian Helen Lowry Higher Secondary School NSS 2023 atang 2024 lai hian zun in tha deuh mai an lo siam a chuan hei hi waiting shed ve thung hi NSS Government Hrangbana College December 2021 a ni ve thung a hei Zathawma tual Samlukhai Park gate tha deuh mai a awm a chuan hei hi Thenzawl Forest Division hnuaiah fund hi an hmu a nih hmel e chuan Samlukhai Park Committee ten Samlukhai Park area chhunga thing leh mau leh nungcha te humhalh tlat a ni a. Kut thlak lo turin kan inhriat tir e tih an lo ziak kuau mai a, helai hmuna kal te hian an ngenna ang hian zawm ila nungcha te sava te tih nat an phal lo va, helai hmun hi an humhalh tlat a ni tih kan hriatpui dawn nia. Tichuan a park chhung lampang chu kan pan chho zel dawn a ni. Tihian a uaime park chu kan thleng chho ta a, hei thing hmun chi hrang hrang mai a lo awm a, kan kal chhan ber ti mai ila bung a kha hei kan hmu ta lurh mai a ni. Lai hmunah hian a bung a hi umm a zung thlak a thenin a tiang hawl an ti mai a, chung chu. Lo cham put mai ni tisawn cham put mai a kan en ang bul hnai kan kal anga kan thlir chiang deuh ang chhak lamah hian hei a kal kual chhoh theih deuh vek mai a a hmun vel a khi waiting shed vel an siam neuh neuh a kalkawng an sial bawk a umm tihian a tiang hawl a a tiang hawl kan tih hi hei a zum thlak a hi a zar atanga tia rawn chhuk thla ang ang hi a ni mai ta a tiang hawl kan tih a chu tiang khan hei hi tihian a awm put mai a ni helai mite phei chu hei a kungpui pangai ang tiatin a tiang hawl hi a rawn chhuk thla a nih hi. Chhe te hi han lut thlai la hei an en chiang ila umm a man hla dawn khawp mai a helai hmun hi. Samlukhai yma park thenkhat tan chuan han lawn vel te a chunga han tlan chhoh zeuh zeuh te pawh khi a nuam dawn a nih khi e khai mit a tlai hle mai a hma nikum hmasa erawh sanghnih leh sawmhnih pakhat nge hnih hnih kum awm anih khan hual hang bung an ti mai a chutah south sabual lampangah chumi chu kan zut tlawh bawk a chu chu hetiang a zung thlak a tiang hawl hi sawmruk pali ngawt mai kha kan chhiar a kha kha ka hmuh tawh ah chuan a la turu berin ka hria a tuna mi hi hei tuna mi pawh hi a turu ngang mai a engzat chiah nge hei hi ka chhiar chiah lo a. A eng lova hi a tiang hawl hi a rawn chhuk teuh mai a tiang chuan a kung pawh hi a tiang hawl hian an la te rawt mai a ti mai ila tiang khan helai hmun hi a bul tanna ti mai ila a tawn tirah a awm a tichuan he lampangah hian kan kal thla anga a dang hi a la awm thla neuh neuh a tiang chuan kan en thla zel dawn a ni. He lamah hian kan kal phei leh anga. Hei an ti nuam khawp mai a an a hmun hma vel hi an enkawl hneh ka ti mai an enkawl zo eng eng emaw a park chhungah hian umm college te N S S tih vel ten kut an thlak nual a zun in tih te chuan tuizem waiting shed tih te khatiang khan an siam nual a chuan. Helai hmunah hian a bung a lian pakhat kan thleng thla leh a a hnuaiah hian umm thutna te an lo siam a nih hi hei hi Zathawma bung an ti a hei hi Zathawma bung. A zar hi a kal kual duai mai a tichuan hei ni china kan sawi a zung thlak kan tih kha hei hi hei a zung thlak a kha ti hian a in a do tu pawimawh takah a tang a nih hi ti hian umm zung kha a kaih kual leh a ti hian he lampang zar hi ti hian a zung thlak khan a do kual a tichuan. A zar vel hrim hrim a hi a vai hian hemi a hmun velah hi feet engzat vel nge ni ang aw feet za chuang daih nih ka ring a zar hlim hnuaia hi a kuala hi tiang khan helai zathawma bung hi a turu em em mai a ni kan zir chiang zel ang ti hian kan en kual anga thutna. A awm bawk a helaiah hian lung a lo awm a aw Zathawma bung he bung hi art and culture department humhalh lai a ni a khawih chhiat leh tih hmel hem khap tlat a ni 13 finance commission hnuaiah art and culture director in sanghnih 12 khan a chhinchhiahna hi a lo siam a ni a kunga hi an han en chho ve hrim hrim ang a ti hian umm a turu hem hem khawp mai hei tak hi chu zung thlak hi a ngah lo a zathawm a bung hi chuan amaherawh chu a bung hrim hrim a hi a lian khawp mai a a za a zar a zar hlim duai mai a. Feet square feet hian la taila square feet 300 bawr vel chu a ni mai awm ang e a tih tur a ni umm a mak a dangdai na chu hei tuna helai a kan hmuh hi tihian a zung thlak a kha hetah hian lei umm a zung thlak a kha hei heta tang hian kan en ang a hei. A zar ti mai la, an sawi thiam hriat thiam dan chuan a zung thlak kha ti hian leiah a zuk chhuk thla a, lei atang khan hei laiah hian a lo a thang a thang lian vak a nih hi ti dawn ila a dik mai thei a ni ti hian a zuk zawm a a zung thlak khan ti hian a kungah hi ti hian a lo thang leh a ti hian a bung hran angin a awm leh daih bawk si a hei hi a mak khawp mai. Zathawma bung Samlukhai park hnuaiah kan awm mek a ni umm he lam atang hian. Kan han thlir kual let leh ang a, helai piah deuhah khian a chhak deuhah khian waiting shed bakah ehh lodge ang chi deuh emawni hei hi a awm deuh a khi khi chu han kal chho lo mai ang a chuan hei kan han thlir let kual ang a a bung a hi zar hlim duai mai a kan tih kha tihian zathuma bung Samlukhai park Uaime park umm Samlukhai park tih loh Uaime kha a tel chiah lo maithei a ka sawi sual maithei a Samlukhai park ti mai ang umm tihian a zung thlak atang khan tihian a chawr chho leh a a kung a pangai ang khan a insiam leh daih a hei chu a mak a dangdai na ti mai ila a tha awm e kan sawi thiam dan tur chuan tichuan he lampang a tlak lampangah hian kan han kal ve leh chhin anga kan han en leh chhin anga kan kal hun lai hian khua hi a thiang lutuk lo a ahh romei chhum vel leh khaw chhe tur velin boruak a ti zing chuk mai a khu ni thlang lampang khu south sabual kan tih te dar lung tih vel khang ho tlang dung lampang kha a nia tichuan helai tang hian a lang chiang lutuk lo nih hi ta tang hian a zathawm a bung hi hei kan hmu leh ta a ta tang hian a lang chiang khawp mai chuan a bung dang kha saw lamah sawn kan en leh anga a zung thlak turu deuh deuh ho awmna kha kan kal phei leh dawn a ni zathawm a bung atang khan kan kal phei a kan let phei leh a kan kalna a tih lamah khan tichuan hei hi kawngpui atanga peng rawn chhuah chhohna lai kha a ni a chuan a chhakah hian a bung dang a lian deuh deuh kalna kha helaiah hian a chhakah hian kawng peng a awm leh a a chuan kan kal chho ang a khilai chhak deuh lawkah khian an ti a chu chu kan han tlawh chho leh dawn a ni kan kal chho zel ang a kan en chho zel ang engtiang che eng nge a turu vel kan thlir kan hmu leh thei dawn a ni. Hei chhak lamah khan kan thleng chho a helaiah hian pathum bung pathum a lo intlar a chuan a chhak ber ami hi Saimana bung a ni a hei hi Saimana bung a ni a tichuan a lai ami hi Dengpera bung a ni a heng hi chu a zung thlak hi a awm vak lo a a la naupang deuh nge ka hre lo a. Chuvang chuan a en a hmuhnawm tham lutuk vak lo a ni. Chuan helaiah hian sai khana bung a lo awm bawk a. A bulah hian thlan lung eng eng emaw a awm a, tun hmaa an thlan mual hlui te pawh a ni ve mai thei a ni. Tichuan hei a bung hrim hrim a hi a inzar hlim thui viau tho a, a hnuai velah pawh han chet tlat vel pawh a ti nuam viau tho a ni. Helai mi hi chu khuta a tir lama mi ang khan a turu lutuk em em lo deuh hlek a, a zung thlak leh khatiang khan a zar vela kha a la sei tawi lutuk lo a, tichuan hei helaiah hian a zung thlak a kha a lo awm ve a, tihian a zung thlak a hi a than hian a dotu ah leh a a thing a than chhohna ang tur angah khan a lo awm ve thei tih khulaiah khan a hriat chian a hmun danga bung dang vel kan han hmuh ho hi chu a zung thlak ho kan tih ang ho hi chu a zung thlak tawp khan a awm mai a chuan a zuk zawm leh tiang ah khan a chawr leh a tiang khan thing dang ang khan hmun dang ami hi chu ka hmu ngai vak lo helai samlukhai park a bung ho hi chu a dangdai ve khawp mai. Khan a dang kan tlawh leh ang khulai a pen chhohna chhak deuh lawkah khan pakhat chu kan hmu chho leh a hei hi a bung hming bung bunga hi a hming an phuah thliah thliah a hei hi pa enga bung an ti ve thung a pa enga bung umm hei pawh hi a ropui ve thawkhat viau mai a chung lampang khi han en ila. a inphan tuak mai a kan tih kha tichuan hei a zung thlak kan sawi fo a kha Hei lo in khai fur mai a helaiah hian eee hei en chhin ang uai naupang vel chuan uai nalh nalh thei dawn a nih hi tihian hei lei a thleng tep tawh a a zung thlak kan tih khan tichuan hei rawn uai thla sung mai a ni chuan kan han en leh phiak thuak anga a chhak lamah kan kal dawn a ni chuan hei phei chu hei helai phei chu hei pipu ah an pipu angin an sawi an uai a nih dawn hi he tlamah hian umm a engemaw ti nalh viau mai zel a na hei a tiang hawla khan a do a tichuan a chung lam hmel ti hian khitah a awm chho leh a an tih kha tiang chuan hei hi pa enga bung a ni ve thung a chuan kan en thiak thuak leh anga tichuan a chhak lamah kan kal leh anga khitah chhak deuhah khian a la awm an ti a chu chu kan tlawh chho leh dawn a ni. Tikhan kan kal chho leh anga helai paih anga bung atang hian khitah eng eng bung nge lo awm kan hre lo a pathum vel a la awm an ti a chu chu kan en chho leh a kan tlawh chho leh dawn a ni umm helai hmun chu duh tawh leh dawn phawt ila chhak lamah hun tawp vel hun vel kha hman kan tum anga hun tawp ti mai la helai hmun kan tlawh a bung hmun vel kan tlawh kha kan duh tawk dawn nia. Tihian a hmun pakhat kha kan kal chho leh a a park kawng chho zelah khan tichuan a bul a piah deuh lawkah hian zawlbuk an sa a amaherawhchu an zawlbuk sak hi a rei deuh hlek tawh nge mawni hei. A awng rawt tawh viau mai a hei lawn a luh pawh a ngam tawh dawn lo ni hi a bal deuh hlawm tawh a hei chu kan lut lo mai ang a kan tlawh lo mai ang chuan a piah lawkah kawng bulah khan a bung a sung thlak turu deuh mai kan hmu a chu chu kan han en chiang leh anga kawng bul maiah a lo awm a a kawng vel hi hei an ti nuam khawp mai a samlukhai te hian an park hrim hrim a hi an enkawl hneh a nih hi tlawh tlawh a man hla an ti fel fai a fai a tin ah a tlawh te tana hmuh hrehawm tur ang bawlhhlawh ang chi kha khatiang kha helai hmunah chuan a awm lem lo a nih hmel a hei lai hi pakhat chu kan han hmu leh a hei hi a zung thlak hi hei a turu khawp mai chuan helaiah hian a sir lamah hian thlan lung a lo awm a kawl suak hi krista ah a muhil sangkhat zariat sawmkua leh pa ahh sangkhat zariat sawmkua pasarih a piang a sangkhat zakua sawmhnih pakua ah a thi a ni tichuan a tute tha kungi te unauin an phun a nih chuan helaiah hian a bung turu deuh mai a zung thlak tam deuh mai a awm kan tih kha hei phei hi chu hei a thler a thler sung mai a ti reuh tih tiin a la lian lo a nakinah a len hunah phei chuan aaa la turu dawn lutuk hei hi a bung hming a hi tunge a ni ve aw aw helaiah hian a bung hming chhui a chhui a bung tih a lo inziak a chhui a bung a nih hi kawng bulah mai khan a lo awm a chuan umm han en chhin ila a zung thlak a hi aaa a tam khawp mai ka chhiar ang ka ti zet na ka chhiar peih lo hei a tam lutuk hetia han hmuh theih ringawt pawh hian umm chhiar lo mai ang a dang dai ve reng reng e ti hian ngawr aw hnai leh zual zawk hian han chho ve reng reng teh ang hnah tla ri vel hi han rah hian a ri hruai hruai chu chu thlirtute tan hian ngaihthlak hi a hrehawm thin avang hian hnah ro tla han rah rik hruai hruai hi a nuam lo thin a chuvang chuan thenkhatah hian ka ti lo thin a hei tunah hi chuan hei Hetia han awm hian hei mau hmun thing hmuna awm ang mai kan ni ti hian a zung thlak deuh a zung thlak hlang tih lah kan sawi sual lo ang hei tilai a kung kha a ni a ti hian a insem darh sung mai a ti hian umm. A zung thlak a tiang hawl kan tih kha a karah te hian hei khan han lut chhin anga helai te hi hei tihian awm sung rawn chhuk thla sung mai a chuan umm a karah kan lut a tihian umm he lampang a khawng viau mai a han uai nalh nalh ila a tang vel hian min dawl dawn chiang lutuk bawk a tiang khan hei. Kan han vel chiang a, kan han kal kual tlang a ni. Tikhan he lampang a side leh lampang hi kan en leng a. Tichuan umm he lamah hian Nijina thlan lung an tih bulah khan kha lam atang khan kan thlir leh chhin ang a, kan en kual leh chhin ang. A pui mep mep hle mai, turu lutuk turu lutuk helai hmun hi umm chhak lampang deuh ah. Tihian han thlir leh ila, han en chhin leh ila a tha awm e. Umm a hmun hma vel hi an sam fai tha kan tih kha an enkawl tha khawp mai a. Umm Samlukhai te hian an park hi an chei hnum an chei bawl tha a, khualzin te tana tlawh pawh a zahpui awm dawn lo a nih hi. Hmun thenkhat hi chu khualzin te han hruai tlak loh hmun hi a awm kan tih tawh thin kha kan ti bal thin a, a tlawhtute hian hnuh hnawh hnawk hi kan hnutchhiah zel zel zul thin a, chuvang chuan khualzin te han tlawhpui hi a chak awm loh thin a ni. Helai Samlukhai park hi chu khualzin te tlawhpui na chi tur tak a ni. Hei a zung thlak kan tih kan sawi kan sawi kan sawi kha tiang hian helai mi pawh hi tikhian helaiah hian a in do chho a tikhian umm a zar do tu leh ti thang lian tu kha a lo ni ve zel a ni tiang khan helai hi hei umm en leh thuak thuak ila sawmi a kungpui atanga a zung thlak zawng zawng hi chhiar ta ila. Ngaw aw, hetia a hmai khat hmuh theih ringawt hi kan chhiar chhin mai mai ange. A hmai khat ringawt a hmuh theih he lampang side ami pawh hi 27 bawr vel a nia. Thlir kual ila en kual ila chu a tam ve ngawt ang. Tiang khan helai hmun hi a ropui ti mai la a dangdai khawp mai. Samlukhai park an park an chhuan na bera chu bung hi a ni a tichuan bung hi a awm nual mai a khulai kawngpui atanga kal chho a a han tawpna lai pawh atang khan bung hi ahh pariat pakua bawr vel a ni a chuan tereuh te te hi a la awm bawk a chungte nen chuan en vek phei la chu a tam viau ang umm tihian helai chu kan chhuahsan leh dawn ang a Samlukhai puk ah Samlukhai park bung vel kan tlawh chu kan duh tawk leh dawn hnang a hei hi chhuia bung kan tih kha hei tiang hian a ropui khawp mai a tihian kalkawng hi an ti nuam ang reng viau a kalkawng hi motor car in a luh kual vek thei a ahh fur chhiat zual tak tak lai chuan tlem in kal hi a harsa mai thei a amaherawhchu tun dinhmun angah hi chuan ruah hi tla tawh tho a kal hi a la harsa lutuk lo a chuvang chuan a tlawh duh te tan pawh helai hmun hi ahh kal vel a harsa dawn lo tih a lang chiang reng a ni tikhan Samlukhai park bung vel kan tlawh chu kan lo duh tawk leh dawn hnai tawh ang a video dangah kan inhmuh leh theuh ang a tin video te min lo en sak thin avangin lawmthu kan sawi thar leh a min leh min lo en sak leh zel turin kan sawm bawk che u a ni e.